Tun mai darkar khat liam ta vel lawka social media a post pakhat kan hmuh hian kan thin a thawng hle mai a. Chuta post kan hmuh chu Rihkhawdarah tualthahna rapthlak a thleng tih a ni a. He tualthahna rapthlak tak mai hi a chanchin hrechiang turin Rihkhawdar lampang biak pawh kan han tum a, hetiang hi post awm dan chu a ni a. Rihkhawdar khuaah thil rapthlak kan tawk. Zan thim hma deuh khan rih a thawk mek pianga rawng taka tha a ni. A thattu chu hnuaia pik lang hi ni a, Pathian thu buaipui thin kha a ni a, a lu tan sak a ni a kan buaipui mek e tih post a rawn awm a. Chumi kan hriat veleh chuan Rihkhawdar lam kan han be pawp nghal a ni. Hello. Aw Pu Sangtei ni. Aw. Remruat ang ania Champhai atangin. Aw. Social media lampangah rih khawdar chanchin vel kan lo hria thil tak tak ami? Tak tak e aw. Engtik hun vel a thleng nge? Thim hma deuh hret khan an tia maw? Aw. Thim rual vel khan nia darkar chiah chuan an sawi chuang lo maw? Aw aw. Chu chu engtin nge a lu a tan sak tih vel te kha a awm a? Aw, a lu chu ka hriat dan chuan tun hi ka phone leh ang ka tia ka la phone lo a, ka hriat dan chuanin min rawn hrilh dan maw? Aw. Mahni pawn tunah ih a taksa kha postmortem turin damdawiin an dah a maw? Aw. Chu chu a that a tikhanin a lu kha a khai an ti. Aw. A lu a khai thla kha tikhanin sipai hian an hmu a, an bawh zui nghal chu nia. E, amah pawh tlan chhe lem chuang lo a ni maw? Aw, a taksa kha aw, tikhan an inang maw khitah. Aw, i hrethiam lo a, tower bulah an awm a maw? Tower bul rih khawdar tower kha maw? Aw. Aw, aw, aw. A sang zawh khan. Aw, aw. Khawtah khan in pakhat awm a, anmahni chhungte khan an luh a maw? Aw. An inkhawihna lai vel chu chumi lai vel bawr chu tihna a ni. Maw? An an nu hi a zin nge maw niang le an nu hi a hmu nge niang hre lo. A inhmu thin a, mawra khawl nei te hnenah maw Ṭiau ah. Aw aw. Lamah aw. Chu chu a nia. Kan chhunchhung zawk ka hrilh leh rawn chhuan ang che aw. Awle awle. Aw kan inhrilh dawn nia aw. Awle. Awle.